in the vain chỉ bay vek bole ka ming chu Francis Lalpeklua ania tuna hian Master of Theology Spicer University a ka zirme kani ole voina hian Christian tam tagina zona kan nei thin thil sual tereng chung si hian Vanram ka kaithei ngem ti zona chu ron soi zau tum don ani he zona hi apoi mo em maya achan chu tun lai Christian chung bi ga po lum si lo vot si lo lukewarm Christian an tiang chi an tam em to na khovela kan chen wang ania Christian tam tak chuan Pathian chu mai na le khongai na khat Pathian nia eng angpon nung mai la a khongai na wanga chandam kan inga Vanram ka kai don tho ani tin ngai dan anei thina he ngai dan hi dikna chen ania emaw ro chu thil sual ti chung pon Vanram ka kai thei thawang ti ngai dan nei tel thina ni ole he an ngai dan hi adika ngem thil sual tereng chung siin Vanram ka kai thei ngem kan kai thei ngem ti hi he video hian kan soi ho do ani ama sabera chuan heng Christian tam tagina he tiang zona an nei thina chan he chu an mania sual then khat an la pai do lo an pai ui tat an nei thin wang ania an nun dan sual kalsan ai chuan Pathian khoi nam ha chuanin Pathian khoi nam ha chuanin Pathian thu le an sual kha soire man tum ta thina ni ama chu Pathian thu in engtin nge a soi ve enila Korinth thon khat bungruk chang kwa chang soma chuan hedi hian ain ziak ani le mi fel lo te chuan Pathian ram an luah lowang ti in thelovem ni le Bumin omsu inngaih hmangte emaw milem betute emaw uirete emaw mihurte emaw mongkohurte emaw ruk hmangte emaw miduam te emaw zurui hmangte emaw mi hau hmangte emaw hlebrutu te emaw in Pathian ram an luah lowang ole heta hian pola ziega hian asoi lang chiang viau in ka hria Bible hi kan nun dan milin kan herrem tur ni lawa kan nun dan hi Bible mil thei turin kan herrem tur zo ka ni Christian Bible ina kan nun dan mihring nun dan aron tarlan chihni kan zir chen chuan om thea thil sual ti poi ti na nei to lo na nun le thil sual kan ti palpua Pathian hena ngai dam dila kan let le zel theina nun hi ani Christian dik takini chuan ipian thar ni atang khan nun thari nei ngala tharawa pian non le na chu inei ngala ni chu inun thar chuan Pathian du lo zong te chu adu lo tir ve ngal cha it chura tharau thiang him om chuan it chugrila isual na zong pon lang isual na zong nen khan aron shit tir ha zung thin cha chumi ani wang chuan Christian dik tak piang thar dik tak tan chuan sual tluk reng hi thil thei lo tluk ani emaw ro chu hei poi mol tuk lo ngai thla chiang ro mihring engang pon thil ti sual du lo ma la mihring ni chung chuan thil sual ti theina chance ila nei ani enge achan gan di chuan an chedong khovela ila cheng tata I tharau nun rondo tat tu ipian pui nun sual na khan angma ala be ve tlat wang ani chu wangin I tharau nun ti chak thei zong in iti sadu zong te pai thathiam tur le I tharau nun ti chak thei zonga nun I man thiam ngai to ni Galatia bunga chang sompor ko changa sompore da chuan heti her ti tharau wa omro ti chuan ti sa chak na chu in zom don lo nia ti sa hian tharau do na lama chak thin tharau po in ti sa do na lam chu a chak bok si thin thil ti in tum te chu in ti theilo nan chung te chu anin kal si tin polan Galatia han lo zia ka ole Christian in ti si in thiam lo na le poi ti na nei mi lawa sual ilo khoi thi na ni chuan Christian dik tak ni lova van kai nun I bo san to emaw ilo la nei reng lo te po ani thei ni chu wangin heng hetianga inun ni lo manga in chirna le in thil in chirna nei mi lawa thil suai lo ti thia ni chuan Vanram kai thei turin itling lo thei ani Christian dik tak inia bian tharna dik tak I changani chuan nangma kha mi hring thar hlak thil siam thar hlak ang ini to a chu vain polan heta Korinth thon ni bunga changsom pasaria heti hian lo ziaka chumi awang chuan
tu pawh Krista chuan thil siam thar alo ni a thil hlui te chu alo aral ta ngai teu alo thar ta amero chu henun thar hi nei rei tur le dai rei tur chuan nangma emaw phurna atla ve to ni emaw phurna kha Isu Krista du dan zonga I herrem zel angai ve to ni mi then khat chuan ka ang hian Pathian hmangai tho lom ti in ka ang hian Pathian hmangai tho lom an ti thina nia hmangai che ma se isul na kha hmangai tel ve lo ni rom bungruk chang khada chuan heti hian ti enge kan soita kang le khongai na chu alo pun le zual nan sualin kan omreng don em ni nai lo ve kan sual kini suala thito sualin engtin nge kan la nun thei chawang alo tia chu vain thil sual tireng chung siin Vanram ka kaithei ngem tia zona nei ain hei hi zona nei zo he tiang hian zona nei zok tur ni Christian dik tak ka ni em kanun dan hi biang thar nun dik tak ka ni em tin zona inei zok tur ania achan chu Christian dik tak chu Pathian du zong in anunga Pathian du lo zong ta chu du lovin Pathian du zong ta chu alo du ve to thina ni pa ama du wang le chak wanga felna kong zo ani lova Pathian wang zo kin thiang hlimna kong a zo to zok thina ni Johana thon khat bung ni changlia chuan heti hian ti athu pek te pom si lova ama ka hria ti tu chu midot thei ani thutak ama awm lo Pathian tuizom hian Christian dik tak ini tina nia rin na chu thil ti te lo chuan engma lo mai ni chu tiang bokin thil ti chu rin na te lo chuan engma lo mai ni bok ani chu vain he mi te pan hi rin na le thil ti hi thil kal kop ta ni jogo pa bung ni chang som ni pan hi a chuan tharau tel lovin taksa chu thi ani a chu tiang bokin thil ti tel lovin rin na po chu thi ani ina lo ziak ani ole heng atang te hian in zona chen khat chu chhar ani thei ka beisei a he topic hi debate thei deuh mai topic ania ka soi lo zong po hian tran thei deuh mai nia emaw chu bible ina min zir tira tum dan ang berin ron soi chok ve mai chawani le kan thu soi tak te Pathian in mal ni som sawa se